anin nei champa nia ma se pasal chuan anina chuan me chidang akan huai hotlat maya anu puila hian anin nei champa tin ei tu tui tak tak te ro siama ma se tina assistant chu alo huai honi tina la hian zaklo takin jehoinan chuan engkim kan evek towa namponi se kan lo chol ha damange ka chaw deuh hlaka tin akan ngam pakhop maya a pasal jehoila chuan in chunglama kan huai cholok ange onu I tin a sei ve mai boka a kha thiam lo khop mai chutianga a pasalina a mai chan nge maya an tingam chu a kha thiam lo ni in chunglama chuan a chho puita ni assistant chu aduat em maya ama ro chu aniero aduat vak lem lo khumpa nga ya po amut tir lova sitting room vela chuan anmu mai maya zanla ya chuan chutia sitting room a amu anote khosona amut tir lai chu assistant chuan lo chukin zu hi alo pe ya chutia zu alo pe lai chu amuta thut mai thinrem takin kan tho chuaka in thringe moi ti re tina ia time nia ka fa hi thlakomi lek alenia sin intinge ka tiang khan zu te ilo tulngam zo ka tin thinram tak chuan han hawa chutia thoman nei to hlut ta ka chuan a pasal chu in chunglam rang chuan alo chuk wata inge nia nui ngatinge ngrik do hloya antia tina chuan poi ka ti khop mai Wendy hi anote wangin zana amu tha thei box zirawa chu wang chuan anote hi kan lo en kolange kan lo duat ve deu nge ka tia ma se galo thiam tok lo ni poi ka ti khop mai kanui na sedan chuan note amu tha thero chuan wen tlem te hi han in tirla chu chuan an taksa mu chuan a siam thina an mu hil tha thina ti na soya chu wang chuan tlem te pek kalo tuma chu Wendy hian alo muwa diklo takin nu tinge khai roi tum min ti ta kanin hauta ni hi tin thiam takin a thiam tho chu a han soi vel ta zung maya chu ta le jori chuan iwa a ve Wendy tina hian nang mangai to wang chen ma la zo ka nei chu soi lo nang hian ni no hau zo ko mo iwan a ve a an ti chuan Wendy chuan ni lo ve kan fa pa hi zupek yo ni theinem zupek ka phal theinem nang hian min hau zo ko mo tin an soya chu ta jori la chuan o mi pa nia a kon lian chonga zu de chu ala in don tholom tuna tlem te lo pek chu inge mo ngai poi mo viau le tin anu pui chu a haulet da zok maya chu ta le Wendy chuna fa pa chu an pom kang fata damdoi na ka kalpui halang a chunga engpo thengani chuan in laka hian zangena kalan tiang ha lowang tin damdoi lama chuan kalpui atumta ma se jori chuan lokin loloding lokte damdoi nei kalmhain tina hena hian ngai dam dir lokte iti dan kha dik lo nia ani lo chuan ikat zung ha ka block vek nga I poisa engma I mang thei lawang a kon ti tamai Wendy chuan jeri I ata em mon re nu pa kan ni hi inga te khatiang khan in noin ha thok ang maya min vo vela ka fa en kol na tur te hi poisa kalak chuangai lom an tia jeri chuan ani chuan ngai dam ding ha me ro thil ha sa pon ni lo chu ngai dam ding ha lang che an ti le ya Wendy chu ai ngai to awang wanga amit tu chu akan tladeu zoi mai ni akal chu ana vio ni ole kati palu tu ke tin damdoin lama afa kalpi tu chuan akal ngal ta watani ole damdoin lampang alo langa afa pa chu doctor te chuan an enkola khoma chuan alo mu ba maya abula chuan Wendy chuan ompuin phone chu an la anu le pa te chu avakola o ko pa kanu tuna chuan katlom ta viawe ti chuan in lama on le ka doni chung kwa ka mo phona lo la torin ka kon le doni tin a soita chutia anu le pa te ava phone ta ka chuan anu le pa te chuan Wendy ichiang mo an lo tia o ka chiang khop mai anti ama zong ni du ngai sirova enga tinge tuna te thut chutiang thutluk na iron siam tak le thil dik lo omen mon ne atran tiang te tang khan ituang chok zo don lo ti ka khalok sa ve ka kha pa khan
nang hi en kol thon lo che ti hi ka khelom ma se I hmangai tlat kha nia ama kha mi thata kani tin isoi tlat thrin kha nia ma se tuna chun ani na tik tak a kon lang chok ta ni kha hetiang thil hi lo thlen hi gang reng asin khang kum nga hun chung zong khan irin ngai zon tran tang to khan ani khan bokin om lo ni ti ka khe to lom tin anu le pa te chuan an ngai dan te chu an lo soi na sa ve khop maya chota nu ber hian pa du thok te chutiang soi chiang na hun poni to lo chu tuna hausat na tok ani nge yang chu wang chuan patianga ti vak khangai lo ve ha dam tekin om se apasal jeri chu kan mak patan atlak lo ni ti khana chiang to wa chu wang chuan kan fanu chu no pang boka lo ho se ni mai lom eta lo ho se kan chung ko sum don na te min ankol puinga chung ko lo thu tu ani don tho boka tin anu chan lo soi ni chuta apa chuan ni take Wendy ni te chuan intika nge lo hoi tu mang lo foi don chem niang antia Wendy chuan thakhat nuwa lo ho don nia anti akil ho te chuan thakhat chungin joi ne na kanin ne na chu lo ti felanga kanin thenanga ti chuan in lama ko ho wang ti kha athut lo na siam na ni ti chuan na sa lo kala ano te chuan ena chuta Wendy chuan chanu no te hi khoi takin min ankol sak thengem zutlem te an tula chu chuan pum lampang hi ati dik lo ning ka khia antia chuta nos chuan ole kan ankol va don ne hedam doi te kam pe a thave le mayang tina soi ole na kina chuan in lampang alo langa Wendy chu in lama ava hoa jori chuan ei tu hi lo siama ilo ho to mo anti chuan Wendy chuan inga tinge nang man thil te siama khonge tina kha om han ti chuan nizan kha katiang bo ko khani ta ka wangin le min amu tha thei do wa jing na ma khan an mu le thei do wa kala kai tho du lo ni kha an thia chuan Wendy nizan thil thleng kha heng hil to la thain ka khia tina te chu nano pangte mai nia fa pol nei liam lova mi na an soi kha khia ni ve maya no pangtan athaim thalaven ti po ala kha thiam lova athil thati du wang mai nia chu wang chuan khatiang khan achunga thinram to lo la khadu ni anti chuan Wendy chuan kha thiam lom khatiang thil kha thleng le to lawang ti na soi mai ni ani chuan athat na sa chu nie iro ha vi wang ti po ka khia ma se ingai to lu to ka ni kha nang chu ka nupui nia kum ni chung kanin nei to wa lungai me su I thole mayang tin wa han tuma ma se Wendy chuan alo du tho aklo ho te chuan nau te omna min zot mi alo nau te ko ho pui lo wa kan nau te po angai tu mi lo tina ni hi tin angai tu ni chu mai pon ni lovin tun hi tinai in lama a kon khoi voi khatna ani to lo le hala tun ma thil thleng alo langa tinai chu a goi email khop maya a pasal jori hian alo foi ho ni tinai la chuan Wendy poi ka ti khop mai ka kon ti boi chewa hei zanin chu le min ka koi dawa in lam panga ka ho agam si dawa zanin chu ko lo ka nganak tu ka kal le hal vat me don nia anti vera tina hian enga tinge tu tak ani kha helai huna thi kon khoya hotel ve dom lo vem nia anti chuan a pasal la hian hetiang ang me chia hetiang din hun to hotel an hun chia ngot chu him le nem chu wang chuanin kan in lama hen lo yak me se zanin chu wangin ka kon khoi ho ni hi ti te in chung lama in chote yang tin in chung lama lo khoi chho to ha kha tun ma thil thleng ani chu wang chuan tun ma pon hetiang thil lo thleng thuina a in sum khram thuina tu ne ko chuan a in sum don to lo thil ni na dik tak a kha thiam to chu wang chuan he me khring hi nei atum to lo ni apia athom hoda na chuan kala nau te thom novel te chu a han la chuaka a han siam mol maya nau te e to te po chu a han la ma se nau te chu bom chu a han lak chuna zang hui maya heu tin a chung chu a han hon chuan a chung chu a lo nga ko vek maya mak ate le mai khuyang nge nau te chu zong kha om tak tin bur dang te po chu a han ena a lo ro vek mai chu ta le thin ran takin a pasal ne la chuna vakala e bom chunga bong hu te po dak ba da zong kha khuyang nge ni ya ngati nge a bo veka anti chu ti lai tak chuan dina chu a gon kala Wendy poi ka ti khop mai
voin hi kapi thi champha nia chu wang chuan kha ibong hote po dok ka mu khanin kapi an hal na vap kha min khret chu tira chu chuan ka ngai to na ti boi deuh hleka chu wang chuan kalo pai vek lo male poi ka ti khop mai alo ti ta engtin a ilo pai amo tina iwa a ve a inga tinge ilo pai ngai ngota no te chaw tu ni kha tina han se ya a wendi ka ti palutuk a ka gol le vek meng che chu lawa no te chaw te chu mun danga te po le tu om meng chu lo le le me don nia a han ti ya chu ta joge da chuan no te chaw wang me me chu tianga in ti thin ram tu po ni lo chu tin alo se ya wendi hian chu tiang ringot ni hlenem ka fa pa e tan a han pa liu liawa fogai na me ka cha ni kha an ti chuan joge chuan mi pano pang alani me dona khatiang anga du tu kha rul lam lo yang lai vi lami po akam changa piang kam pe ve me ang chu nau te cho wang me maya khatianga in ho khap kha atul lo ve a han ti chuan wendi chuan ka fa pa iphone ti nai chu ada poi mo zo ni mo a thai dian hlim takin lo om phot mai teu tu na tonga gai lo te a ka chua san wang wang cheu tiang ai to chong chuan akal san ta ni ole nakina chuan dam doin lama chuan avale le ya te chuan nak chuan ro en kola alo lu ta man ro le ai tu ka thom ma vel chu han ta tha i ro thaim i ro tlaim an ti vera chuan nak ne la chuan min lo en kol sa ka wang kalom lu tu ania an ti chuan heng de chu ka ti tu kalom alo tia ai in tu bo te kan siam nge o tin wen di chuan bong te bu vel chu a han la te chuan pon lama a chuak ta nakina chuan wen di chu ro ma chu na kon let le ya ma se apasal jori khan ano te chu alo chai vera abula chuan alo thuang mai chu va mo chuan a phode usok maya engi ro ti dona avati ta jori chuan tho chuaka no te de bom chu an la chu ti lai tak chuan nok no chuan kapi te u hei in pahin nom to boka chu wang chuan kalo va chuak phatanga me mo huna mi lo ko le me don nia tin nok su pon lama chuan a chuak ta ni chuan jori chuan no te chu no te nek la chu a han nek tira duat tak chuan a han en kol vera wendi chuan in ti turin nge lo kala tinai ama chawin ina om sia ingai to lovem nia an ti vera nong ni pani hi ka ngai to sok so lom chu wang kalo kala ni hi ati ve mai ni ni chuan wendi chungai de wang wanga jori da chuan ilo khre thiam lo takin tinai so kanau thita hamin khre chho ti wangin le min kalo duat deu ni pon ilo kha thiam don nia ingai angkha chu ni lem lo nia an ti chun zom zata ma se wendi chuna pom lo view mai i unaw nu thita kha khre chho ti chemo amak le mai tina han sei chu kha chutia an sei chu jori chu on hoile ta note te bo ma pek lai po chu ngai to lo amuya te chuan ti kai te noi mai wendi chuan kha film kho ta che tin ava boy pui ngal wata ava kho fa ya ka fa pa hi kum khat em pola ni lawa chu wang chuan yen kol thiam lo ni chuan en kol thiam te en kol tiom mai hi tha in ka khia ke mangalo boy pui zok mai nge ati ngal boka ti chuan in Mr. Joy chuan in a phone chuan la hello ti mi pakhat hian alo call hello tinai te chung te in niemo hei tinai hi motor accident lat maya hospital alo kalatuma ma se motorin ka supal lo maya ti chuan ma hina bedu chia antia lo be la ti tinai chuan hello Joy poi ka ti khop mai ni zanla ma khan wendi kha kala ka khan alung oi fak lo ni khan ka khia chu wang chuan ngai dam ron dil tuwa hospital lama lo kal ka duwa ma se hei kalkonga ka chi sual pal lo maya motor pakhatin min suwa enting eniang anal tuk antia phone chuan het top hal de ya hello khoya moin hello antia an phone la dona ma se a phone tlang thei da lo chuta he lai pa la hian tina iti mak ka ti khop mai ithil min ti tiang hi mi pa to le hal thin dun henan ka tiang khan ra mi rota ike ka tiang khan kan tina ithil ti dan hi thil thatak chani do male tin alo haw ve bokani chuta Mr. Joy chu among chu holang zok zek nei to pon lama han chu mai chu an tum de ma se chu ma do chuan anu pui hna chuan nang hi i maknot mai ni zana khan ti nai kha tiang khani haw waka tona nang ma wangin accident tok nge sin antia enga
Cầm mặc mô ngay sĩ ôm dễ chú anh thì chuan giờ cái chuan lo câu te cầm bản hin amuna cầm bản hin ngay ngầm và lăng anh thì nè đâu lo câu thấy đâu cái nó tới còn bùi ngay đâu tiếng mai ở chuan beng ta thóc mày chú thì mai beng thóc mày chú ta em mà nè thì nay nắng mà vàng in accident to cái tí chú mà lẽ anh thì chuan quen đi chuan nắng mà zo khi zo cái này hi thì nay ai nè chung thì ngay bùi một lo zo cả anh hi kan chung của thì bồi tuan zo khi khơi năng nghe ngay tiếng anh chỉ ngay tua anh ai chuan thì chung của hi ngay bùi một zo thì chế anh thì chú ta giờ cái chuan ô lại thay cho tiếng zong chuan mỗi đâu ngay anh cho tiếng ít thiệt viêu tên thì chuan cầm bản hình cầm phật lăng ít sợi đồ zong cho bù lại trên sợi đồ nia nó có gọi tiền cái phải đặt lọc mày này mình thà thế rồi anh thì cái phật về kéo hi trong cái này em mỏng lâu ít đồ chuan nắng mai phật là cái chuan có phải em câu đồ cái này anh thì giờ cái chuan cần pha chú nào xin ở đâu em câu mấy hằng bơi một giọt chú thì nay cần phải mùa ngày thì nay này cần đừng cao rong cần chỉnh phải sọc phát ngay anh đi đâu vậy chuan ít phải bà bao số em câu gặp phật tổ là vắng thì tao mày quên đi chuan em mới rồi á có phải bà mang cái miếng vào về để tụi mốt anh thì chuan cái tụm bò này đâu chú nắng mát thiểm lộ do cái này chú thì đầu thấy đâu vào mình xem mà để chuan cái tí mấy bò chú lằng chú vàng chuan tôi nói hiện bơi mỗi bao chú tí này là cần cái là cần bản hình em kiếm cần chính phải rất bằng khía mò anh thì chuan quên đi chuan ô lại try ít duang tắc chuan cần cầu đòn nia thì ta chú ta một tô chú hàn hong một đứa hàn tụm chuan quên đi chuan login cầm bản hình cầu khép bông ai thì nem cái máy cầu phật thấy đồng cái máy cầu phật lăng thì chuan cầu phật cầu chọc rồi không tin vân nó chú hàn thà thì chuan tí này nó lắm nia anh sấy chú bản đồ chuan cầu ta tôi nói trong hun người đầu tiên cái là cầu sân đòn chia anh thiếu bộ thằng xe bơi tổ đầu tiên anh ấy tổ bà ta nè chú thì cái lại chú rồi cho nên anh gì được vòng mày thì chuan phật bà chú thì mu thấy đầu tiên vào ta cả chuan when đi chú vakal ta ông nó lại muốn soi bộ chuan vakala alo hậu đầu mày zong zera mu thấy ta hậu đầu mày là kiến đậu chuan phone chú alo người ta ngang mày oh hello anh thì chuan oh rồi pasal kan ya hey tin hai chu kabula to in lama khan lo wa hola adam thawak lo ai tu lo sem sak to nia keni pokan lo ho chun zum halang alo ti ta chutia pasalina lo phone ta ka chuan ola ka khie ke pok lo ho watange ti in phone chu ada tamaya agla ko te chuan tuna chuan in chunga thil poi mo jong po alak chu hun ta te na ngai to ne heti lai hian anu le pa te omna lampang alo langa no ber chuan kan fanoi min ron phone dana tang khan ha sat na engam tak mai athok ti chu alang reng maya kan fanoi hi mi chhel ve tak mai nia chu wang chuan he tiang hoi ran lo hian enge chan chin ti khetuwa vakala thwain ka khetlat ke chu han tia ampa ber po chuan nie om na huna vajin na thwain ka khia phone to get te kan langa ti chuan kan in lama kan khoi ho fa don nia atia ole Mr. Zuri te in lampang alo langa Zuri la tina chu an pan hi chuan alo dun le towa chu Wendy chuan awa mu che tina chuan Wendy ido hota mo lo ko Zuri he men lo zong le sia boi ka ti khop mai voin chu ka ti boi le mai che tin a han sei vela Wendy chuan boi ti mo boi ti chuan nga tinge kan ina ido kal le chuan kan chung kwa iron ti boi poka chuan ka pasalin tui tu te apevel bok chia han ti chuan joy chuan itong dan kha film ko ta che ti nai hian hliam to ka en ko langa ya kan en kol mai lom han ti ya chuta Wendy chuan ole thai chu ti anga han soi fi pongai lo idu dan dan en ti don ya poi ka ti lam lo tin agom lama chuna kal santa joy chuan chu ti anga tham lo de wa an kal san chu angai dan an lo khop mai kan nupui ni ya ka du dan dan ka ti kol thei kan ni threina ma senga tinge ka tiang khan min za lo dewa om tak le ani hian min kal sana tum ten lo mo le tin angai to ta wang ani chuta tina la chuan jori inu pui khan ka tiang khan ati fo thren chem nia
avan za lo che ve nai thok na sat te rul nen he tiang ang nun nuam tak nei thei tur hian I thei to pi chua chu po chula lung oi loving ka tiang khan ala ti khungam che nia he chu thalo ko ti khop mai ti na lo sei ve na joi chu an ding ta hloya ti chuan Wendy om na lama chuan avakal ta ne yo ma chu na wolu ta Wendy chuan na thom no chu lo thle fel mol mol maya joi chuan enga tinge I thom no kha kha thei thleya enga ta ne nia an ti Wendy chu agon hoi chuaka eng lo nia tia sei han tum chuan joi chuan khati yang thil ho te mai wang khan I thin ram mo inge ni inung olo ve wa ka tin an khok zia Wendy chu na sei tu chu a sei lo ta zo ka a thom no chu thle chun zum ne tu zera joi chu ngai dan ne ta lo a ko ta tu nam pota nang hi helai mun hin lal be ran niang in ngai ni mo aniam enga tinga tiang khan min za lo de le min tham lo de wei om ve na an tia chu tia a ko ta po pa chua ta thil tla chu a muwa enga tinge ID card te I passport te heti pek veka in thil nge ti tu ma tin a zota chu tia zota ka chuan Wendy chuan chu ID card le passport vel chu han chega chu ti lai tak chuan tina kha hul che ga na kan chole Wendy enga tinge ka tiang khan lulul taka I oma I kha thiam ve thei me lo vem ni jori hian itan na thok na se em ma chu wang chuan a thin te polo chhe dewa ni mai theya ma se ka tianga thalo de wa ilo dong song ni chuan adik don hlei nem tin alo sei vela chu ti rai chuan Wendy chung hoi rangin ai ngai tua moi te heti hian ka thuam no ka pek vel vak vaka heti nga pek vel vak vak hi angai hlei nem mole tin a passport vel chuan la jorin hena chuan ka thil zong zong hi chu ti hian lo mo se chuan ka fa pa nen helai mun hi kan chho sanang nang ma tonga ka thil don zong zong hi chu ka mo lo wa e main ken enkol ve thayang a han te ya jori chuan en thil moi so ya min vo ti na em nia nga tinga chu tiang ai sei vera an tia tina la chuan Wendy in ngai to chiang te nai nei box si lo wa engma khret nei tak tak box si lo wa nang ma chu chuan en tinge idam ko chho thenga jori hen ram pui lo chi se khoyang he kali tu ma chu lo wa kha jori na apek che ka tele I thom no hak te po kha jori le vek chen I khai I khe to na nge ya an ti chuan Wendy chuan kum nga chung kan na lo thok ve thina kanin nei ma de to tang khan ke ma pang gen chom zo lom tuna ni ta ka wanga eng wangin nge na ka thot hei lo ngatang kan fa lo piang khan ka tho lai chu bang san tu min tia ke man ke ko lang chu min ti ni kha min en kol turin ka ngai hle nem che ka du chon na te chu ka thok ve thei lom an tia chu ta le a phone chu lo ria tina chon rang takin alo la khala han en chuan message lo thlenga mission ka kan khoi don che nia ti message lo ni chuta mi padang hena tangin message dong ani hi mission ti ten a ko vela chuan on khoi che tum vela tia han se chuan Wendy chuan khoi mo pa phone thami lo pe ngal ga ti ni lo ve enga tinge I hlau de vem nia thil dik lo om te ni ngat lo chuan I phone ken chu inge apoi wa kem ni kan chiak zel tiang tunge message on thon tu che hi moi te ni lo a ko dan chang che hian jori khiat lo hian mi padang mu thin ni lo nei ni mo adikem a han ti ta vera poi ka ti khop me Wendy ka thu sei chu dikem chu adikem a han te lia chu ta le jori chuan thin ram takin Wendy khonga kali tuma chuan inge niom zia khonga kali tum a han ti ya chu ta Wendy chuan ka fa pa dam doina oma chu po chu inga ta mai ngai lova ke po na ka chho pon inga ta ma min ngai lovin tina zok ingai poi mon rom nei tuna taka inga tinge ka chung chang chu ingai to viawa a han ti ya jori chuan Wendy inga tinge heti ngai oma phubalak nan mi padang pui ve le tum ti na nia chu pa chu tunge nia a han ti ya chu ti lai chuan tina la chuan jori kha tiang khan zot mala a chan du che kang lo a chan dik ta ke khedo ni de chuan a phone hi unlock tir la ti chuan an biak na zong zong te po I enanga ni mai lom tin a phone chu a ron lek chuaka jori chuan phone chu ben thak pain nang kha longoi lok te ati Wendy a top nan ka zot liang che tuna kon betu chu kha tunge nia tunge kha pa khani khoi mi nge sui ha ro an ti ya chuta Wendy chuan phodik ka khrang che kanin enkol tu pa nei kha kanin enkol tu pa mi lo khoi don ani ti na soita ti chuan a von na chu a han thla
ka soyom zia chu he in hi ka chua san don company hian kan in ka hi ka ti to vek don atita chu ta ti na la chuan kan in en kol tu pa Wendy i kha thiam na nge in en kol tu te chu mi hausa chu win lo ma nei thrin chu tiang chu niang in ngai ne mo i chon lam siam chu lak lak lo le mai Jerry hian a chom chia a en kol chia idin hun dik tak po khe chiang viawa inga tinge in en kol tu tin dot te soi vela in en kol tu chu mi hausa bak nan nei ngai lo tin lo soi non le a Wendy chuan chan na en to lem lova angoi de wanga ma se tina chuan enga tinge chu pa chu ani na dik tak soi a ha vio le Jerry hi nga tinge dot ti khil zela thu dik tak chu sei mai da che a ron te le a Jerry chu a ro nat mel khop mai Wendy nga tinge thu dik soi du lova nga tinge dot lion soya tin a ro na thu chu an soya eti lai hian tun ma thil thleng alo lang Wendy gai lai hian anu le pa te phone in ro bia chutia phone a belai chu Jerry hian alo khuya kanu ka pa milong ngak lok teu Jerry hi kum tam tak chung chu hun khriom tak lo tok to chu wang chun tuna khui chuan hi ala hun lovin ka khia an lo tia anu le pa te khan chung ko lo le ta sum don na ron khoi puya chu tianga ti tur chuan an lo som khalo nia ma se Wendy hian tuna khui chuan tuna ka nun hin wam kalati ron le le ka tum lo Jerry hi ka ring to ka kan tin hun ha sa view ma se tuna tonga kai lo te a chuan kan tin hun ala jiom ve ma yang tia soi lai vel te kha alo ngai tha ni khati lai khan nu le pa nei ri ti kha chua ka Jerry hian fa kha emo lo ti thuina ma se anu le pa te abelai ava khiat khan he dot min khila ni mo fa kha ang khan in si sia nu le pa nei ro ang khan in si sia enga tinge dot min khul le in nei to kan ni boxi kala ka enga tinge tiang hian je pa nei o tin gul gon na takin thil pe ka tum 3 alo le sak te po chu pe lo ma yang tin agul gon lo ki lo tua chu chu tun ma thil thleng alo ne ya thil pek tu ga le po bol lo bo ma alo pai thak to ne chung thil te chu Jerry chuna sei chuaka Wendy Johnson tuna hian nang hi do sui mong takini ti ka khachuak to ne chu wang chon eng po sui la nang hian dot bak soi tu khelo ni hi an dia tina la chuan Wendy makka ti khop mai i pasal hi itan a that te lul nen enga tinge a thin lungi tina saka mi padang te lo ngai zong ve lo mo tina han se ya Wendy chuan enga tinge ani chungchang po chi lo ngai tu ve ve wa chu ti ta kai khong ai ni chuan nang man nei ra ni mai lom an dia chuta Jerry chu angai thalo tel tel mai enga tinge mo ma ni soi fia tum mi lo mai le thil thleng vel hi angai poi mo lo tel he mai enga mo tak chu thil tum ma nei ni nge nge yang an tia chu ta kon tong chuak ta Wendy ni zan lami chaw box sia chu wang chuan igol go boi do te poni nge halam phat la thain ka khia klo ti boi to khida mong che enga mo hak sat nei ni chuan thata king ke hi min khilla ti chuan thata king kon sei don don nia tin a kon nem ta dewa chu ve le tina chuan abana chun kon cherin Jerry enga tinge khatiang khan lom taka I tung vela khatianga tu khan nei nem alo ti tawata khatianga ngai lom chuan ai na suzokin ain ti thei khum zel don chesin antia chuta Wendy chuan ni khan in pani khan loin bezok phat mai teu kalova chwa san zok phat ang cheu tia chwa san han tum chuan Jerry chuan ni ro ve tin abana chuan sela apom bet tlat mai min thate ti po chuan ka thla thei ro che tukina khan hospital a khan engene ka soi kha ka chu soi kha I thei hel time nia dot nang angin ka soi ve ngai lawa atita chuta tina chon lau thong takin Jerry eng thungi ro soya eng thungi soi anti chuan tina chumi jung chang chu lo boi pui do su I ke na en kol tu mamwa chuanin in lo tu po ka be fel vek to nang ma en kol tu nurse po ka haya vek to chu wang chuan I chung chang chu ka ching fel vek to tia a soi lai chuan kongka chun kon kik data chu nang ma en kol tu nurse po alo thleng to lo vakal phot mai gole I ke nat kha tin han soya chu tia a soi lai la chuan nurse no chu alo lo ta Mr. Jerry lungai mi su Miss Dina hi thata king kalo ankle don nia tin wheelchair chuan pon lama chuan an no chuaka ma se
tina chu alung oi chi đầu đều inga tiếng nghe mọ áp nupui so át hen thấy tất lộ lệ các thấy top có chỗ vẽ xin mà lệ lâu là ngay ta cầu anh lên chân khó bằng tin anh lên hôm bố khóc mày chú tia anh nên nấu chỗ tao nấu chuan rồi chuan lẽ Wendy i buổi nó béo chú khá ôn là mà anh nấu chọc tua i sấy đồ chú lúc này hiện sấy thấy toang khá mi pa khá tung nghe nè địch tất nhiên hẳn sấy thế lệ anh tia chú tao Wendy chuan ông mặc cái tiền hết mày cái tiền khá nên thì nay ý ngày tụi em à ông dễ đàn tổ thì đâu có mình vét khá mặc cái tiền hết mày đi làm sao ồ các mình trông trang cho âm hai cái sấy tổ khá và nào thì ta mình khuyết chuột đi coi vàng in thật tất nhiên kiện cô là mấy lòng cái nên cả em mà bố bảo được lâu ông thầy nem chú mấy người là vin anh ấy khác không ai đua tất cái em cô tuổi in về rồi xin chú sấy đầu phô bala nan mi bắt đầu tới đầu ngay zong về đó cái mà mình tin là tụi mình chú tiếng chú này lâu chơi về lắm hết tiếng ấy ôm mình trong cái đồ thế này hiện trên tộc anh ấy nè chú vàng xuân tôi này hiện thôi địch tắc chú sấy là thật tết đi cái này rồi là hiện sấy mấy tờ chơi tiền anh phok ta về là chú tạo Wendy chuan nè ít sấy địch buổi nay hiện tụ mấy cái này chú vàng xuân ấy lại muốn ôm hết cái đồ to là vàng chúa cái tôm to chú này mấy tiền pon là mà chuan chúa hành tụ mà chú tiếc chúa hành tụ lại ta cả chuan chú cái chuan amma có sấy cái khỏe thế không if pa Andy so if mudu to lo ni chuan I chuak thayang ma se lai mun rangai chuak ni chuan entika ma if pa so if mule to ngai lawang ateta chutia seita ka chuan entin mo min votin em nia andia chuta jori chuan passport vel chuan chu saka he ke mang ka lo kolang thu dik tak min khul ma chu emo kha pa kha tu nge ne ti ka zon mu ma chu he ka thi I ID le I passport hi I nei le to lawang atita I chuan avakal naya lo chol ha la mang che pon lama chuang ai do nia tin rom pon lama chuan a chua san ta ni chutia chu tak no chuan Wendy chuan phone chuan la message chu an ena message a chuan Miss Johnson I chunga enge thleng chu kan khoi lova ma se lo lungai su nak tu ka kan ron thlenga nga kan ron khoi don che nia tin message dang chu an lo thon le ni ti chuan message on thon chu reply a ro te chuan ka thlen don chiang khop mai entika ma ka le de to ngai da wang tin jeri chu thlen ala tum ro khop mai ole Wendy chu bathroom lama em buala chutia em bualai chuan jeri la athil soi vel kha an ngai to le ta do ti do soi na so khop mai ka do theina hian chin to ka nei nia ti dai te inga tinge buai thlen zela tia a how level kha angai tua chutia ngai to na film taka angai to awang lai chuan jeri chuna kon pot chuak ta thut mai inge ni om zia anti chuan Wendy ti nai kha step atang na luma chuan na sa takin thi sana chuak boka tuna hen dam doina an hoya thi sen pe ka ngai ni kan chan he mangai chuan I thi sen le thi sen kha in mil chia boka tuna hen kan chan him kha langai tite ikal khal te yang alo te ya chuta Wendy chuan lokin lo la ding te ti nai hena chuan thi sen ka peang mo a thai ma se thi sen ka pe ni chuan thil pakhat min ti sakha nga yang antia enge ni ta anti chuan intiam na inei nga yang intiam nga chu I bo chet lo ngai bok nga idam chunga ta na intiam na enga matal isi mangai don ani antita a thalom te rang mai engpo ni se ka intiam ang engma boina turom lowang ka intiam na chu ka hlen bok nga kadam chungin isoyang chuan ni se tin a hanin tiam ta zung maya arlo te chuan ti nai tan chuan engki ma huwa mani mo a thai kanin then na lekha ka ti fer huna he intiam na hi ibo chhe the don to lova chuti huna chuan ka du ang takin thila theng theyang tia ai ton hu chuan I khang ka intiam zo to I kal phot tiang dom doina chuan ang takin tin dam doin lamakal to chuan apot phei ta ni dam doin lampang lo laga doctor te la nak se chuan enting ni don thi sen pe thei tu to chu in hotu em an lo tia nak chuan hospital dong te pokam pe meka ma se thi sen pe tu hi kam hle thei lo tin an lo boi ve nak khop maya ti chuan le chori chuan lang ta lol mai doctor he kan nupui nia tina nen khan am blood type pen ang chia ani hi thi sen pe tu tan chong gam mang thayang a han thia
mà sẽ email anh chuan alo dang be maya inga tingia ni zan lama imu thalo vem nia email chu avadang ve ya anti chuan thisen peturin ani hi in thlang tak taka mo thisen chi pe thei tak takang mo tin doctor chuan alo soita boka Wendy chuan o te rang mai kalo pe nge tin akut chu an phau chuaka te chuan athisen chu an lata ni ole Wendy chuan chau tak chung chuan thisen chu an pe ta phota thisen a pek mek lai chuan taksa achak tok lo wang chuan ama po chu alu kan hei deuh roi maya ni kho khlo chuan a om don ti tamai chu vele apasal chuan Wendy trim hawte tin alo soi ve puka jori chuan Wendy chu tianga om mai chu amangang le sia ti chuan rang takin doctor chu a ko ta chul maya doctor local teu Wendy om dan hi diklo nia tin a au deuh chul mai ni nakina chuan Wendy chu khoma chuan mutira an chol hadama doctor po chu an bula lo oma jori chuan akut chu lo wana doctor akut hi avot riu maya thil diklo omani lo mo han ti chuan kan soita kan khan ataksa hi achak lo sa to em maya chu wang chuan azolo ni ber mai namponi se han chol ha tam sela ti chuan agon ziom chho vele mayang tinan soya ti chuan doctor po chu chulai monotron chuan a chuak vele ta ni jeri chuan anupui chu tianga ni kho khailawa murang mai chu uluk tak chuan han ena aglo chu anavio ni in alang Wendy kanaw ang tak kati kha nang po hi inive thosin kanin ton tron tiong khan kanaw kha ang kati thei tuk chia tin amale ma chu hanin puang chhotan ta chutia aim puang bel chu Wendy chuan alo khria ani mai thei kum ngal ta thil thleng alo langa anin ton dang khalo langa kum ngal ta khan jeri khan thil alo zuara Wendy le thente hu khan lo kala a thente ho chuan ente Wendy slide lang vaus amel trasin atei ma boxia atei ma me ne vin le kha thiam thei em boka van doi thak takin nu le pa mu mala nei dawa so tiang son hun hang se tak mai amma na ngai sin an lo tia a chan chin te chu an lo soya ento amel tra boxia chu wang chon ivakal tiangu akhong ai tha boxi athil zok lai te po so kan le sak don nia ti in lim takin Wendy tin han chuan an thian za thum chuan an vakal ngai kha nia jerian chung me che pathum local an mo chuan Wendy chu han hua amit ala taryo maya an chen te jing mi chuan jeri heng hoi kan lo du nge tin an le du zong chu han ko kol chen zeta jeri chuan thatak chuan alo pe ya Wendy chu an en le thwina amit ala ryo mai Wendy po chuan jeri chuan en wanga chuta jeri chuan miss akhoi hinge idu veng le an lo ting hal wata akhlai sa khane phosira chuan helai mi po hi o khang ho khane mai tin ai do zong chu alo thlang ve lia chuan kha hi poi lo pek bedang che tin alo pek bel bokani chutia a pek bel an mo chuan makati khop mai jori chuan i taksa chaklo mel sia chu wang chuan i tro don ya chu wang ne ha ka pek bel che alo te ni chuan an ho dewa chuan Wendy chu mun pakhata kal turin asu kes nen taxi a chuan a hanin lang vela tutia taxi chunga an lut chu jori khalo lang hlol mai Wendy khoi kal don khoi takin kal lo kham la ka do ni alo ti ka kal lo wang mo inga tinge ka kal lo san to chu an ti chuan a englo nia thil pakhat seidu panaya an tia a sei thei thei lo chu vele Wendy chu taxi tong chuan a gon chuaka jeri chu an ku hal do chat maya eda tong hian pan hi hian in mangai takin anum dona anin ngai zong chho ta khania ti chuan anu le pa te hena khan anin kar sung chang chu vakhira anu le pa te chuan iwan a mai tak sutiang ang malam hun po nei lo me thei tak mai nu le pa po nei mu mal lo su pasala ta ni du mo a thla ra tuk he ke chuan ram pati thei don ho lo nia alo tia ma se nu bro chuan am pa chu alo beng da ya chuta Wendy po chuan kapa hanim beng dai phote ani som me thei tak mai ania ama go chu mitei matak mai le le ka thiam thei tak mai nia chu wang chun in choi la kum nga chung hun pe la
chuan kum nga chunga mi lo tling tak ani lo chuna ma ka via wang kum nga chunga lo tling thei chuan ipom thei ngem alo ti vera nu bek po chuan ifanu thu sei chu luk de bin ngai thla tin tui in pyok lo pe a ha ka pa in ole kum nga chung chu hun ni pe thei ngem alo ti ole a try kum nga chung chu hun kam pe nga ni mai dom ama chu kum nga nu po engin ang lo ni chuan ron le la ti chuan he chung ko hian inu ten kam pathumin na tho tu ka tam hi an tia ole ka pa ka khye ati ma se anu chuan boite itete tongin heti ang din mona hin le ding ngai rowa din mun niam ta ka tonga bulletin tu chu ka khongoi le mai che a an ti chuan kanu ko palungai ma ta chu ka hlim tholom ka hlim na hi lom poimo ti chuan ma kan son chhonga kan la hlim tlang zel don alom an tia khatianga anu le patin hena in nei adil level te ka a khachuak we ni akin dewa chuan wendi po chu alo ha chuak ve ta chuti han chuak chu abula chuan jori chu alo mu deuh ba maya jori meran mu chuan anu le patin hena athil soi te ka khachuak eng ang din mun ha sa po mai la kanin mangai po chuan kanin mangai na chuan min ti lim don alom tia serai vel ka khachuak ani chutia agon ha chuak ding takai ngai to wangwang lai chuan jori po chu kon ha chuak ve ta e kon meng ta ni mo I thaim engai an ti kha wata inga tinge I bla sugar te kha aniam ti iro suirowa an tia chuta wendi chuan engdang suiro chuan tisen ka pek dong khan in tiama kha in tiam na kha ina khiang te ko an ti chuan o la khie inga tinge an ti chuan a tha chu I khret chuan I len chuak don nia atia jori chu nak lo ko te chuan ala thin ram bang ani mo ani si chuan aduang chuan ka ti thlo tin me ngai ni ti ngai to ole ka khrialom I du chu eng po ni se ka ti thlo tin sak don nia ama ro chu I thil du ka ti thlo tin sak ma chain tina po tu na hausat na tok ve me ka agon hau chu hon te po ngak ve photila iram ti yam an ti chuan ti rang mai a thalom tin a han tho chuaka khuyang he kali tuma doctor khanin chol hadam tukin ati chesin anti chuan ka fapa Andy ka mungai antia ani te chu a thalom a thal tuk midang en kola ati ma se Wendy chuna kuchula sana kaldon atia chaw tak chuan a fapa mudur chuan akal ta ne ola na kina chuan a fapa omna munan sei in lampanga chuna wa huwa Andy khongei tinan zong kwal vela a fapa reng chu mulova an hoi kwal vela inga tinge mo ka fapa chu a lo le khonge mo le tin amang ang tan ta chutia mang ang ro taka a lai chuan a phone chu han en hal fata a pasal chu phone a pasal la chuan phone call chu ala thei dek lo mai a hlau thong ta tel maya ma se ava phone te ho chuan a phone chun lo pik du lo an met top zel mai chuta le amang ang tatak zeta engwangai kan ti chuan tina khan jeri phone halo kola alo met top zel chu lo ni in chuta jeri chu tina kan to chuan agon luda I thamo tin akute chu an khufaya doctor ten an sedan chuan hun gai lo te I chol hadam lenga ti chuan I chuak theidon nin an soya anti kina chuan kalonu tu ka jeri hak sat na gawan thlen na sat tak che em ka in thlakong le mai anti chuan in thlakong ma da che itan te chuan hun ka ne reng alom nang ma trampui te chu ka ti tu ver phoi mania in thlakon nu tu eng ma lo nia tin han thlamon vera chuta tina chuan ti boivio che hi ka thil tumpo ni che lawa ni jana la Wendy katan thisen pe in alo boi pha vio ni oma abula lom tu soite po ka du vio mai ma se kanin hnial boi le khalau bok sia tia soilai tak chuan Wendy chu ma chun agon lu ta hlol mai Wendy agon lu ta Wendy inge ni ta anti chuan amela tong chuna thinre mane ti a khiata chuta Wendy even thinre melve jori hi helam na hi min kan tu ka local ania ke man local tukin ka sommi lo ni o anti ngala jori chuan Wendy inge ni ta ka soitong khan tina hi dam thalowa chu wang chuanin ka ngai ven mei nia ti te pon lama chokila inga soidui nei soilok teang anti chuan Wendy chuan ma se set lo chuna mai chuna beng hal to thok mai chu ta le tina chuan
Engin ita inga tinge mai bena an ti chuan tina maya po chana beng hal ta thok maya nang lak lo tak mai mi chung kuai lo inola eng ma soi tu nei velo jori khoyang ka fa pa adita jori chuan I ade vem moni le ni zana in lama ka hon tiu ti to lom an tia Wendy zok chuan nang hi a zok ni hi ka fa pa chu ina hleinem adita engmo engai soi tin jori chu alau thong la ta vio loi sia chuta tuna hian ifa pa na pongai tu lavin tina ngot idongai tua ifa pa hi khongai ti khoi tu kan yasin tina ai chun ifa pa chu khoyange ti zong hal vat tu kan ya pa ni po itlak lo ni hi tia an se chuan Wendy anin peng dai te tuna kang takin kan haute ho kan tiranga ti chuan ka fa pa chu kan zong hung halange an tia tina chuan lokin beng dai teu ka unau pa kan ko nga in fa pa chu omna khe em ang ama khan anga event khamole oh hello John Andy kha I boi pui tu om nei khem hei om na kan khaidawa kan zong deuh lai leya a han ti vela o ni chu ole ka khe tin phone chu a han da leya ka unau pa in fa pa chu alo lamani chu an tia chuta le Wendy chun thin ram takin khoyang da chung ha ko an tia apoi ka ti khop mai ka unau pa khanin ka da tia ga cha motor chu da ka ring chuta chun in fa pa chu omani mai thei tia a han soita ka chuan a thinarim to khop mai mai chuna kan beng ta thok maya engwangi ka fa pa chu tianga alo lak vela achunga thilenga mo athlenga nei ve chuan in chak lo vi wang tin pon lama chuan atlan chuak le hala chuta tina chuan jori ko unau pa chu athiam lo pon ni mi lo nia ko unau pa chuna lo ngai ven ve wang mai lo la nia khongai takin thinram mi chung cheu ko unau pa chu merin tlak tak mai nia avan zero takem antia ma se jori po chu alung oi chi lo ni rang akuta von na chu anda thadeu thoka pon lama chuan thinram tak chuan atlan chuak ve ngala tutian chota no chuan tina chuan Wendy me chu boina thlen tu lian takin hi ma se tuna tonga kai lo te achoni pasal he ka chu sak chenga nang ne ravin ke hi jori no pui kala ne vat dona ni tin alain bum ro khop mai ole grass ta ma chun vakala motor da na huna chuan an vakal chuan motor chun hongam chi alo jori chuan Wendy chu motor chu hong tu kan an tia an nunga thuam hnon da na bom chu Wendy chuan a han honga a chung han en chuan an zoi deuh hnok mai ngwang kan ti chuan a chung thuam hnon da na bom ma chuan an fa pa chu lo mu reng maya he ka fa pa ita hin ro omne mo tin rang takin an pom kang ngala a sit pa nga ya pon ro an nung bungwan da na huna an fa pa lo oman mu chuan an ro na khop mai jeri chuan khoi mo ye lo pom ven tum chuan angai ro tina khai ring zo em atiro kam fa pa hi en kol ngon hoin da tuna khoi mo na nge ka fa pa chu an da tak ti I mu ve nga ni rom ni he tiang khopa I mu chian ton hu po hin enga tinge khanu kha ilak zo tat nang hi pa ni tlak poi ni ro ni hi tin rang takin dom don lama chuan an kal ngal ta an fa pa chu ni kho khelawa au ma wang chuan na rosne na chuan rang takin an va pom phe ngala nurse ko fa pai men chan him chakte khongoi takin he ron hau chok to lo nia tin doctor te po chun ron kal ngala doctor ka fa pai khongoi takin men chan him sakteu tin jeri po chu nukul do to chuan doctor in thei top choteu khongoi takin ka fa pai a ron hau chok thei do lo an ti chuan olen lo lungai lo la thei top kan chot on nia tin an fa pa chun han poma ti chuan mundanga chuan an kalpui ta chuta Wendy la taksa la chak lo bok nen alu ron hero waya ni kho lo chuan a om don tamaya jeri chuan Wendy chu an vuan khal wata Wendy I thaim an ti lai chuan tina kha a ron kal veta jeri engin an in thamo alo tia ma se Wendy chu ni kho lo chuan a chun zom tangala jeri o ma chuan a be ngal ta thop mai chu tia ni ta ka chuan jeri chuan tina po chu angai sak thei talo kapi kan pui hi khoi takin trompui teu tin a han aw le ti chiam maya tun ma thil thleng te khangai to chuak waya an voi khat in hu na lai tele ami da lak lai em te
tin in lama tina akon hoi hoa alung ni lo lai velte an ngai to chuak oi oya a rilong wa chuan tle min in sirna alo om tran deuh pawh ni mai thei tina la chuan jori tin alo putwe deuh chen maya khoi mo melo potesu kan pui hi ni ko khoi deuh nom rang ta ka tram pui nga langai tin an pom ka nga không ai ta kin tu ma ta khan kan pui hi tram pui teu tin tram pui tu zong chuan a out ta chiam mai ni chuta a rilong te te chuan kati palutu Wendy ke ma thiam lo vek ani kalong ngai sak tok lo chia tin rom lama chuan a pom son hal ta vat mai ni tina la chuan thin rem tak chuan alo enzi vong vonga ole nakina chuan Wendy chu khuma chuan amuwa drip chuan khaya abula chuan tina chu lo thua an drip khai lai chu alo ti danglam saka alo met ping ani chu vele Wendy chu kan hode ko ka tina chuan Wendy ilo hau ta mo nang hian entika ma min ne thei rawang tia an sei chuan Wendy chu thele thelo chu na kan thowa amma ya chu na kan beng ta thok maya ka chunga hian nang hian thil tu tum he ka khrialom ma se nang hian min ne ngai rawang ti khriang che ka fa pa ti hlum tumin ka tiang kha ma tok chunga ino da ve lama tin an beng non le tina chu chhuala chu na bok ta thlop mai chu da ku thlak chun zo man tum chu jari chu akon kang hala Wendy in beng dai te tia a han chel be chuan Wendy chuan nang po hi tina mai chuan an beng le hal ta thok maya chuta tina chuan Wendy ilung oi lo ti chu kan khrialom ma se ani kha chu beng su ku thlak du ni chuan ke ma hi min beng theilom ma se jari kha chu en tin ma ti su a gon ti vela ma se Wendy chu en sum zo lo a beng ta mol maya jari po chuan a gon chel beta ma se tina chu a ke chuan a han tlowa a thei dan dan chuan kut thlak chu duwa a ma chel bet tu a pasal po chu a kuta chuan an se a ma se jari chuan a thla du lo không ai takin nào sẽ có local teu hey min trong pui teu local teu a han tia chu ti lai chuan assistant pakhat hawang kala nau te tha kon pom lu ta kapu hey in nau te chu a kon hau chole toe a kon thale toe a kon ti chu ve da Wendy chuan khoi mo tin an pom hal wata an fa pa chu a kon meng a kon hau chole ta an fa pa kon hau chole ta ka chuan le min a in beng da de ta dewa chu ta jeri ram pang chu kon hoin jeri ka thil du chu na hin ka soi tuang tina kon hau chuak to boka in than ka du ni a kon ti chuak ta lol mai le ole Wendy chuan jeri in than ka du ni a ti te mau maya en ti moi soya an ti chuan kum tom tak chung kan lo don to a ani na taka phe chuan kum nga chung kan lo don to a ti chuan khami chung zong khan thei to pin ka tampui chia i company po thei to pin ka tampui chia ni ma se tu na chuan in than ka du to a hei fa po kan nei to a i la ka hin eng ma bat ka nei ning kain hoi lawa nang pon ka la ka eng ma bat nei rem lo chu wang chuan in than he ka thut luk na ni a han tia chu ta investor jo chuan ngoi te tina hi ingai na ro ni chuan ani chu company thok to lo turin kan hot chuak thei tholom chuan hei kan fa pa po a tha to a kan buina te po chin filin om to inga tinge chu tianga a boi thlau zonga thutluk nei siam khera a han tia ma se Wendy chuan a thil dang ka soi pe lo in thren ka duwa chu ni mai chuan i company atanga chanpo tu po eng ma ka du hlem lo eng ma ka kon chu pui do wang che ka fa pa hi min pe la tok mai a han tia ma se joi chuan moi te min khathiam te chu ka ram ti hau lo mai ka pom thei bok lo ve a han ti chuan Wendy chuan ka pom thei do wa atan ti kha min tiam vek to ni rom ni thisen ka pe ni chuan engkim ka soi piang itiang iti kha in tiam vek to kha ati tamau maya joi chu agro boy ta view mai khatia thisen pek don la ya a in tiam lai vel te kha ngai to chuak oi waya joi la khan nie thisen pe ni pho chuan i soyanga piang ka ti lo tlin sak vek nong che ka in tiam me dia soi lai vel te kha no long ve wei bok sia chu ta le joi chuan ya kha thiam che a tran ti otang khanang hian mino bum ra ngani mo Wendy ending e heting hin om thei zo ka enga tinge kala ka hin khan om lo taka I oma mi padang bula chon bakali tu mem nia antia ma se Wendy chuan a kanin thena le kha
kil ne na ka va ti felanga kan ti fel nuwa kan sai na nga chuan kan ti fel don nia mun gai tak ka hak thei to lo tuna hin thun kha ka do ni tina nen hian lim takin ino dun don nia tin pon lama chuan chho mai han tuma ma se joi chuan ni lo ve chu tin kal mai thei lawang tin han chira heti lai hian tina la chuan joi ka ke hinal tuk khongai takin doctor min ko sak thei ngem ka ke hin na tak zit ani tin alo se ve poka ti chuan Wendy po chuan min thate khu boi pui tu ka nei khu an ti ya tina la chuan joi khongai takin min tom pui te alo te boka chuta assistant na chuan tinai hi om no hmana lo va hwele ta che an ti ya ni lo joi khongai takin nang ma min tom pui ko alo ti ma se assistant chuan Miss Tina lo ko lo hwang che an ti ya ti chuan an thut ti ga joi min tom pui te tina han awa ma se joi chuan tina ai chuan a fa pa le anu pui chu angai to so ka ni tina chu lung oi lo khop maya wheelchair chuan assistant chuan ana ko pheta ni chuta joi chuan hei kam fa pa po a thatua chuan kha tina po helai mun tong ka til suak tua kha khai du tok me lo vem ni ni lung oi me lo vem ni a tina han ngen le a ma se Wendy chuan ka soi to kha in then ka du atile ta ni lo chu karam ti thei lawang an ti chuan i ram ti thei lawang mo a tran ti a pui soi vek to kha ke in tiam chu ka ti thlo tlingang iti kha ka soya piang ti tukin iti ni rom ni tin a han chua chana chuta ole a thai ke in tiam chu ka ti thlo tling lo an mai lom dule ka chunga chiat na lo thlang don ni pon nang thanai chu chuan chu chiat na chu ka ma chon mai ang ati da tlat mai Wendy chuan i a nei hi nang hi mi a takin nei tim pon lama chuan chua san chuan tum le ni lo local te su kum nga chung chu kan don to ha i soyang khan the company zong po namam bul min tran puya nang he min tran puina sem ema na pui thok na sa katan hin lo je hi i khalo vem ni a nang ma wang chu wa hlo tling ka ni hi tuna chuan mi hlo tling ka ni ve a chu nang ma wang ani ti chuan ka hlo tling ta hnu chuan min thani tu mo min kal san du mo a han ti ya chata Wendy chuan chutiang anga ka hlut na te kammangai na te i khathiam nei si chuan enga tinge ka chunga hetiang thil hi iti sia ati joi chuan ole ka thiam lo na chuka in pomang ma se ke pon ka hmangai chia ka thei to ping ka tompui ve che dom inu le pa an thei to thui se ya ma se nu le pa chuan lo la thim mi alawa min lo buma chuti chung po chuan ka thin agim du chuang lawa thate vin ke an kol tho che ni rom ni an ti chuan Wendy chuan chutiang lam ani lo joi i khathiam lo ni kha ka kalangai tin pon lama chuan chua a han tum le a chuta an chet le a ngoite in nei na hi chu mi pahnih ingka ka thleng ania kan in thren don ani pon mi pahnih na anrem ti angai lom kein ka ram ti ro chuan in tinge kan in thren thei chuang a thei lo a ti le ta tlat mai chutia a ti le ta ka chuan in chunga chuan mi tu te mo chu an kon lu ta khup khup mai tuinge a thei lo ti a tin Wendy nu le pa te le naw te ho kha an lo lu ta khup mai a anu chuan Wendy i thaim kan lo thleng ta e in lama kan khoi ho to chen kan kon kal ta nei hi ti na kan se ya chuta apa chuan ka fanu hi adu na hmuna pianga akal thayang ti chuan nang hian achunga eng thil ma iti thei lawang lo dang putum mala ka phal don lo ani an ti ta chuta an chelo pakha chuang kala miss apoi ka ti khop mai hun ha sa tak i pal tlanga khoi nau te chu kan lo pu mangai tin an chelo ni om tak mai chu nau te chu han pe ya anu chuan Wendy lungai me su ibula kan om reng don nia kan support la tang che tin anu chuan alo kwa aning ko vong maya Wendy po chu athla mong de huai wani wala kanu ikal to ngule a han ti ya wala try an ti chuan joi chuan ni lo Wendy hei do khiang che khongai takin min bum na zong po kha ka ngai dam vek che ti hi do khiang che tin han awa ma se pa ber chuan a kia chuan a kon hlap pop me a ngoi me te nang hian ka fanu hi khoyom takin lo siam ani ti kan hai bi hlenam ka fanu kon chung ko lo to hi amit tui voi tam tak iti tlak saka chu mai ni lovin ita na that na te
ita na hlut na te kha thiam du lovin kha tiang khan ani lo zong in ilo la se mo kha tiang ilo vo ani mo ilo te boile mo ni ve chuan kan lung oi lo viawang an tiam nu ber bo chuan nie ka fano chungai thil ti zong zong hi kan ngai dam ho lawang che i khiamo an tia chuta miss to jori chuan ka fano a Jensen chung ko ho fano mo lo ni ya tin mak ati ta viau mai nang ni ho hi tu moi ni che le a han ti chuan pa ba chuan kan sui chiang do nge ki hi Wendy pa ka ni ya ti chuan Paulia company a an chairman ni lai ka ni e an ti chuan enti mo kha company khamo tina han suya an chia do chuan oni ye ani hi Mr. Jensen Wendy pa ni ya Paulia company a an chairman ani he khopui chunga hian mi ho sebe pol ania sin an tia pa ber po chuan ti khani khata mo kan fanu hi phulo zia ti khani khathiam mayang atran tirte tang khan ani hi phul hol lawa chung ko amumal po nei thelo ezon mumal po nei lo ma se ifing fela le khai thiam tia sui wang ke ni chuan kampuma nie asayang takin tuna chuan le kha po lo thiam in lo ho ting to viau boka chu wang chuan kan fanu hi chu ikiang om to lo se a tha kan te ni an ti ta nu ber po chuan kan fanu hian a mangai thrin chia nang ma wangin kan ina chu asana ama he min mangai lom tin kan hne na soi thwina kumwa chung te mek mai chu ni e adik lom tin kan en thlachina kan fanu chuan thei to pin ikiang omin a tampui chia mangai po mangai chia ma se khang kumwa chung zong khan a chung ai thing ei ti agal ngoi tin ai iti khriam moi ngoi sin chu anu le pa tan chuanin pomdam a haviau sin a han ti chuan nilo Wendy tin kon aulea apa chuan ngoi mai te kan fanu hming hi a sei palo sei le to su a phu poi phu bok hek lo an lo ti le a chuta jori chuan Wendy dot min lo khil na sal he mai tuna chuan ka khathiam me hei wang hi ni mo inu le patin mer khret tir idu mi lo dina han sei chuan nie isoi dike kanu le patin en hen kanin choya nang hi kumnga chungin i thot lingang tin chumi chung chuan kanu le pa te bula hian nang hi khwelo to chen ken tiam boka tuna chini lo thlot leng ta ma se voin hi kanin choini tanga akum nga na chia alo nei ta ti chuan a pakhat na chu ka hlot ling thu phota mi hlot ling tak lo nia ama ko chu panhi na nang hemin mangai tak tak ani ti fin fi ka tom na ro ka hlot cham ta ne tuna chuan kanu le pa ten hena thudik tak ka soi ngai ta ka chak tak si rawa chuan ka kal san chia kanu le pa te ka zu hangai ni min kha thiam don nia tina seita nilo Wendy ichak lo ni theinem ichak rang lom ani na thaka chuan tina nen khan kanin ka eng ma om theinem ingai ang khan ni lo nia nang chu ka nu pui ni in ka mangai che rom a kon tia chuta ni e isoi chu adik pon mai the inin ka ang ma om lo pon mai the ma se trong ka in du thuin soi lo ni pon in om dun dan te in che zia vel tang chuan eng ma hai thei lo in pania in ngai saklai vela ka lo om dan te ka lo na dan te kha i kha thiam lo pon mai the ma se i che dan vel khan min tin na tak zet ani ti hi khira ka du ne nang he kan poi ni lova ka fa pa ang pon i om bok hek lo chu wang chuan kan lo ya ka ten in thun na le khan ron pe wa chenga chu ta chu ni sai na nga jori kan in thun to nga thadevin bogok thate te in thun ela ka du ni bogok chede wa in thun khak hi atu love antita kanu kapa kankal theye anti boka Wendy nilo Wendy lo dingte antilea ma se midang ho chuan an ron sel bet tlat me a awlom loma poi ka til tu min ngai dam ro tin amit ti chu ta zoi se ya ma se omzia om to bok si ro ni Wendy chu anu le pa te wal chuan pon lama chuan ron chuak zan me ya motora chuan an lu don ta ni chuta an ding deuh chat maya Wendy nga tingi a inge thil dik lo omem ni anti chuan pa po chuan kha pa khai khong le thu dem ni a chu chini ro wang te ro anti ya chuta anu le pa te ko chu han vuana lungai ma chu ka thutlu na khan eng ma kan chiang le nem thil pakhat poi mo deuh mai ti nge ngei tu khria chu thut ka ne ya chu wang me lom ka fa pa
Andy hi không ai takin min uncle pui thei ngam chu ka ngen du cheu ni a han ti chuan te mai veng tu te tam tak kan neya ani chu him takin kan uncle don ya ati pa ba po chuan ka fanui ni ya roi on takin yom la to ngai lo nga chu tiang che chuan i fa pa po hi agul on turin entin ma kan siam lawang an ti chuan ole kalom to ke ti nu bo chuan phim kho takin omla ti te i ho te ang an ti ya ti chuan motor chung lama chuan an lu don ta ole niriat aliam le tak nu chuan dina po chu dam doi tang na kan chuaka ama kan no chok tu yan dina dam don tang ni chuak ma yo maya Mr. Jerry Khan ang hlal chenge an ti chuan ang hlal love ka ke ka tena tak tak alom ma se ka kenat wang ringo tin dam doi na ko omga na chan tu om hnenem chu rawat i to tam tak ka nei lom an ti ya en ti to tam tak mo ni ya an ti chuan dina chuan a to pa chuan Wendy chuan a pasal chu thenta a pasal a then nu hian a pasal hi ki man ka nei vat tu ani he hun ran chang hi kan hlo tu ani lo anu pui thak chu ke ma hi kan nge nge tu ani an ti chuan a thalom han tum photila tin ti te kal te ang tin in lama chuan an ho veta office a chuan Mr. Joy chun halo thok mol mol maya assistant chu kan kalin file pakhat hi a ron pe a kapu hi internal lekha an voi ni on thon na ni to chu wang chuan in kan chan le wat angai lo mo an tia ma se Mr. Joy chuan labo lo khilla intern ka du lo ti lo se don nia a han tia a kapu anin taka chuan engang pon lo do mai la an ron ti le zel don tho sia Miss Wendy hian thil du chu a fa pa en kol mai te chawania thil dang eng mai thil be se nei len lo boka chu wang chuan kan ti thei mai lo vem nia an tia apa phei chuan he internet le kha hi lo sign lo ni chuan I company lut na za ve hi ka chu sak don chen ni ti te na soi bo sin chu wang chuan he tiang kan lo no zel ani chuan kan company zong zong hian kan tuak thei nia in ngai to chiang che tin a soi ta ni chutia a soi ta ka chuan a thalom chutia ngan ti du te ni chuan ma se chutiang thilan ti ma chuan ama chu lo kal se voi khatal mai chana impact ka du ni an tia kapu chutiang lo do chuan ti dan om lo vem ni chu lo ba hun rei tak in lo om dun to he tiang anga bu ko chetak nei lem lo hian thate win in ka hi ti fel dan om thei ka ring tlat ani an lo tia ole ka khelom an tia ani chung kapu na thok to kan le leng o tin ai system po chu akal vele ta me bukani akal tak no chuan Mr. Joy chu ai ngai to wangwanga min then chu adu tak zet to ni mo entinge ka tiang o tin ngai to wangwang mai ni ole nakina chuan mi pakhat hi aron langa Wendy te na khan lokalin kapi internal lekha chu voi tam tak kan thon to wa ma se assign du tlat lo entinge mo kan ti don ni anti pa pe chuan alu lul tlutani chuan alain chiu khopang anin then don tho tho engpo ni on se ma kan lak ngai ni chu antia chuta Wendy chuan ani chuan enge ro soya anti chuan an soidan chuan in then adu tak tak ni chuan mai chana ama ngai mai voi khatal mule ka du ni tin a soi ni mai chana kan in mule phodan ni lo chuan ka company zong zong po hi lo don mai la poi ka ti lo in then chu ka du chuang lo tin a soi tla ta a kon ti ta chutia soi ta ka chuan Wendy chu en ngai to ta wang maya mai chana in mo mai chu adu donem ole company lampang lo langa tina chu a kon in no lo ta na tho kho chuan tina ni hi khongai kal do na antia bewi khongai ka kal chuan nga hi personal assistant kan ya lom helai hmuna hian ka kon kal te chu ka na ve reng ania ka ke na dewa ka kon kal mai thei dawa ma se kalo ti boi gai to hle mai chu wang chuan kalo kal ta ni hi a han tia chuta an zig mi che pakha chuan ma se kan pu chuan idin mun kha ason de ya personal assistant tan chuan midang la tuwa alo ti chu chi lo la khain nge atita entim mo jori chuan min transfer mo mun danga min transfer mo atita o tukin sing khanin notice chuwa kan zo fain kan khavek tuwa ilo la khawe lo ni mai thei antia chuta an zing mi me che chuan tina kampu hian au unau nu ang che khan
anh có thuyền chia inge inti thiam lo du na te in nei am nia an ti chuan anh nên tất cả chuan ke ma thiam lo pon ni chia lo wen di thiam lo ve kha ni an ti chuan anh don chung le chung vel chu ni don chu an lo ti do sap sap maya tina chuan sei chun som zela miss to zoi de chuan an tất cả chuan min tu sak lo tu ka au una lu angin min en thina ma se anu pui khan min ngai thei tlat lawa chu wang chuan min transfer ka ni che don chu kha wen di vela kha mi dang ngai zong nei ve ang tho bok sia ka ngai tak tak ni a message pok mo ve ka apa salangin lal em ama pok eng ma ni big si lawa ani na taka chuan zoi poina ning ve tol tuk thwen te tuma ma se khanu khana thwen du bok si lo han tia ani mo chu tiang thil chu kan lo kha ve dem lo ni chu anu pui na chu tianga a kan lo san chu a ji lo le mai a khong ai thak le mai ten lo sia chu ta helai lo khoi tu hian tu na te chu na lo pui pon ni to he nem pon dun to chuang lo han ti kha mai chanu kha ngei lo tu mi pa a kop kol dun na a pasara ring le em a tin na ha on sei vera chu tia sei ve lai chuan wendy chu a kon lang ta lol mai an hnung lama chuan a kon kal ta zan mai a midang ho chuan wendy an mu chuan an lo tiam deuh to toy mai a tina te pan hila chuan tong chun zom zel sia en te kai mo chuan khanu kha chu kut pok la thak hi lang mo le tin an la sei zui midang ho chuan lo signal zo to inge ni a tin tina chu han hoi le ta chu ta le wendy chuan a kon beng ngal ta thok mai le ola chun zum tia amayan ben thok ta ka chuan ama nok tu hian an thil nge mun ti le an tia an thil nge ka ti in mulo mo kan ti non le me don am liang lo en ho ti na ma ya chuan an beng non le ta thok mai a tuna chuan ka thil ti kha im to nge yang chu mo a han te le a chu ta le ti na chuan khoi takin min beng to su tin alo awa nang ni panheng ka ga hian thil chin fel zo tok la nei a ti chuan tuna in don po kha im phu tok che ni tin an sei zia wendy ilung oi lon de chuan nga tinge me mal takin min biak mai lo mi zong zong mulaya kha tianga kutin thla kha chu a thalo sin chu lawa helai company po iti zom lo vek ania an tia helai tlangwal hian ka u naw nu hi I beng le ni ve chuan I chan tu chu a che kho pang le an tia chu ti mo nia a khum phai min tu na hian zoi na hin thren po kan la ni theinem in thren na le kha po an la sign hawa nang ni ho hian zoi chu in lo tlon tran to ani zok lo mo chu mai ni ven nang phai chu a me nge ni to chau to ni lom ni an tia teu do mai chu tiang ni lo zoi te chu ko u naw pang chu in lom ken ani pon u naw nuang chi min ena tina chu en sei fi hal zong zonga chu tia an rik deuh lai ta ka chuan zoi chu lo kala inge ni a na tinge in din deuh waya in na thu khatok le to a kon tia tina chuan zoi wendy hi ong kala alung oi lo lu tuka kun me on thak pop maya tin an ri po zong zunga zoi chuan wendy I lo kala ni mo a to pa chu ni lo kal ta ka van lom thak em an tia khoi mo min khoi te su an ti tina la chuan wendy po hi ka sei ka khasi lo wa ma se kut min thla ka tin a kon se nei khama chu ta wendy chuan engma I on sei tu om lo nang nu hi chu I phu tok zela da chi hi ka du ni tin anaw ta hena chuan khoi mo evidence khami lo petole an tia phone hi kon phawa phone a chuan engma tak hi a play ta phone a chuan enge play kan ti chuan phone call awun ho pa ne na ain belai vel halo ni cctv footage lo ni no te kha motor hnunga da tu ga lo ti lai te hang zong zong kha loin record vek maya awula chuan motor hnunga kan da te chuan no ten mai ni sia athi dong si nan tia a poi hlenem thi se thalok dei dom chu lawa zoi no pui kan ni thoi the zo kanga khano te om ve chung kha chu zoi no pui kan ni thei don lo tia a soi lai vel kha engkim mai aloin record vek maya chu thu han khe chun zoi chulung oi lo ta hle mai kha thil kha iti lui vek ma lo ni a an ti system po chuan I dong mak hle mai kha dan kal ania sin enga tinge kha tiang kha no te ti thlung tu ma mai la ka tin chuta wendy chuan kha thil ti zong zong kha fin fe na kan nei tua kanau tem police nama an va report vek tua chu wang chuan nang chu idam chung zong in ta ni na I hun mang to mai theni a han tia ni lo zoi thil khe sol pala umni khong ai takin
zela kal chu ka du lo nia khong ai takin min ngai dam teu tin a chi ai tan ta chuta jogi chuan tina ka rin ang ni haulo nang ma hian do tiro soi ni kala ka do tiro soi ni ti tuna chung ka khachuak ta an ti ya ni lo jogi kha thil ka ti chang kha chu a chan chu ka mangai wang che rom i kha thiam ve lo bem ni i bul nai om ka duwa zela ka kal chu an ting aniang khong ai takin zela kal chu ka du lo an ti ya chuta au chuan jogi tina hi i una nu ang chin in lom ni kha han en ta che he tinga zela ta mai chuan en ting aniang an ti ya ma se jogi chuan ni tina ka una nu ngin ka lo en thrin chia ma se tuna chuan in hin dik tak ka khachuak ta i lo tin om hle mai an ti chuta en tim mo tin om ma nang po engi moi ni vok dik chuan le nang pun hun ram chang min sim sak ve tho rom i bul nai min om tiang ve tho nei kha khatianga mi pai na du ta ka min ankol tu chuan tu mei chen nge nak lo bi kang le i thiam lo ni ve tho lom ni nang hin nei lo du che wangin ka chet lak na lo moi lo ni pon i thiam lo ni tel ve tho an ti ya chutia soi lai chom police ro kal ta ti nai de u o in lo om mo tual tha thu boya manin ni ti na kon khoen tum tamai jogi ni lo khong ai takin min tum pu ro khong ai takin i chong ka mangai wang che rom a han ti ya ma se police te chuan an u nau chuan an ro foi san ta mi te ho chuan e heu thil then dan chu tin an tong de ta sap maya chuta an assistant chuan e teu le kam boi pui tu te i boi pui felang le an ti ya kal son ta sap hlom boka wen di chuan jogi hena chuan ti khan tina chung chang chu ka ching fel ta an next chu i hun an ni ve ta e a kon ti ta khau mai ti chuan an system pakhat chuan file pakhat chu kan pe a wen di chuan nakang takin sign nga ko an ti ya ma se jogi chuan pui ka ti khop mai ti nai kha khatiang khan min en di ti ngai nak lo khelo e chuan ala ka ro ko bul lo yang ma ka pulo nia ka soi tong khan ka naw angin lom ke en amit meng kan en khan ka naw min khret chu ti ga chu wang chuan ka naw angin ke na ni an ti lia wen di chuan a ko te chuan to na chan tlai lu thuk to ka ti tu chu ka ti tho ngai to an ti ya chu ta kon tong chok la ta i ti tu chu ti fat mai ko helai huna hian income tu ga local ka ni lo ve an ti ya le o chum pen chu kon pe ta boka jogi chun du thlan tu ga ni lo pen chu na ta in chen le kha chu han ena ti chuan lo thei da vin an min chu assign ngai ta ni chu ti an min na sign tak no chuan wen di po chu le lam hoi maka ti chuan kot lama kalin anin then na le kha po chu engkim an ti fel ta danang takin anin then fel ta ni ti chuan pon laman chuaka pon laman chua chuan mi nu pa lo in then ve tho mai an lo in chua cha lai an vatonga an pui jok chuan ka fa en kol na tu kha pui sa mi kon pe to ngai si lawa lon ka lak lai min de pok si lo he tianga i fa kon chom thei dong lo ni chuan ka khing chenga jela khung mai che ka do ni tia an lo in how lai bel chu an muwa chu chun mu chuan tun ma thil thleng ngai to chuak to wai mai wen di chuan jogi hena chuan kun rei tak chung company kan ong do na nga kanin nei anniversary te kan mang do na nga ma se kanin nei anniversary a chuan paisa seng wa ka du lo nia paisa khol zogela ti chuanin isum don nan te kan mang nga kan fa lo piang tu te en kol nan te kan mang nga te ko tia an sui dun lai bel te chu jogi chu na ngai to chuak to wai mai ma se wen di chu a thin lung ati khau lak lowa pon lama chuan an chuaka pon lama chuan nu pa boi pok chun va mu le a anu pui chuan min mangai tak tak lovem nia fa chom tu ka neya nang la chuan zui in mai box sia he tianga kan ombang chuan en tinge kan fa hi lo than den chawang ka ka hoi ti ha tak se ni tia alo haw lai chuan huwa chuta tun ma thil thleng an ngai to chuak le to wai mai a wendi naw pai la ya a file thei hil vel office a lo pelai vel te i file hi thei hil sia apoi mo box ka kon pe chen hi tin ole ka lom lo tu ke atilai te ha ngai to chuak wai mai a khatia file va pek zo che kan wendi chu pu ma kon na ti chuan naw ve ngal khania nawang takin dam doina an zon lu ngala ma se apa sele ko chu meeting pui mo ta kan nei wang chuan a khil boi du lam lo khani chung thil theng te chu ngai to chuak wai a
Jerry chuan eng matal soi dui nei em idu pha chuan an chhe po min lo theiang eng po ni se poi lo kadong song vek thei nia tin ava sei te roi me chuta Wendy chuan entika ma im hoto lo la ka du ni awan ti chuak ta lol mai chuan motor chuan lo ta thoveng tak chuan ban chu han phak chuaka ma se akuta chuan anin nei zung bun chu lo lo om tat mai Joey kanin mangana zong zong kha tuna chuan hun kal to no ni chu wang chuan he zong bun po hi kam mo to love tin a han phera entika ma nang nen hian kanin mule to ngai lawang tin chuata chuan a pai ta chulai huna tang chuan an tlan lem ta ni Joey chuan chuin nei zong bun chu awan chaka alunga che khop mai ti thei vak nei to lo ni Wendy nang thlen che hi ka du lo sin mole tin ava zui ta Wendy lo ding te khong ai takin tin ava ma driver chu motor chu ti ding deuh thuta motor a chuan Joey chu ava in tau chuka ti chuan a zong bun po chu thi nu zong chuan a han huma ni kho khalo chuan a let tang mai Wendy chu an ram lama an kholama zin to turin airport lama anu le paten han chuan an lo kala heti lai hian Joey ro dam doi la an lo zai meka anin nei zung bun po lo lo hum ve tang ani chuan Wendy te chu thona chuangin an kholama chuan an thlo kho ta wang mai ole kum rok lai alo liam ve la ta Joey po chun zung bun chu humin agal ko chuan Wendy chu ala thei hil thei chuang lo alu chu kon heido chuai maya assistant chuan kha ka pu tin dam doi ai ei to chu kon penghal wata ti chuan dam doi chu rang taken han eya dam doi ei tak no chuan alu heita po chu azia ve da deu assistant chuan komo kalta I accident atang khan heting hin ru hin ta fo maya thil te hi I theng hil to maya idam tra sovia min ka khachia inga tinge moniang le anti chuan a doctor te soidang kha chuan I tha sove da mayang anti khamole chu wang chuan eng ka ti rawang ka thave da mayang ati ti chuan Wendy te lam pang lo langa Andy po chu alo po ve to khop mai mi pano pang pa ngai tak mai ro ni beta anu IP de apo te sedan chuan he khopu ya hian kali du lo ni khanan soisia enga tinge he khopu ya hian kan let le a ti in ro zota a boya thilpoi mo tak mai ti tu kan nei wangin he khopu ya hin kan le lo man ti chuan IP le apo te sedan chuanin nang mai hlim hi poi mo be kan ti ya eng he thilpoi mo dang chu ni anga a han ti chuan a lai huna hian ka thian te kami ngai poi mo tak ten oma chumi te mhodo chuan kankal don ani hi anti chuan gal khada chang chuan Joey chuan alo mu rang takin awang kal hal Wendy kumrok chungin khoyang min kalsan khoyang tin agal ko chu boi deu noi mai he in zungbun po hi inu chia ikyang box zero antia Wendy Joey muthut mai chu ma ka tere mai Joey nang ma mo anti chuan oni tuna chuan ka company po hlo tling to bang khopuya po a number 1 ani to chuan ka ki alo umla ka thade min ken kol tong che khong ai takin tin a ku chuan wona zungbun chu bun ti le mai han tuma khong ai takin hun thotang min pele tuan ka du che ni a han dia eng thil nge moi ti re tin a ku chun la sona ani nei zungbun po chu chuada chuan a tlade uthak mai I khoi to na nge kanin then dei to kha antia entimo kanin then to mo anti chuan o kumko kalta han kanin then to kha I khana nge anti ani mo entinge kanin then thei zo kanin mangai thenem kha min jin sana ebo de ya chu wang chuanin kalo zong chaw chak che ani kha antia soita kan khan Joey hi khriat na hlo hlak leka wangin anin thana ni ti khalo thei hin le to pon me thei a fa pala chuan anu tunge nia ka hlawania anti chuan Wendy he kam fa pa khaim nia antia chiti rai tak chuan boi inge nia thil dik lo omem nia tin tlang phal pakhat chu akon kal ta zan mai apa he helai pa hi a hlom lutup tin Wendy pasal gwen mo chu alo kal ta chuta Wendy chuan pim khu boya engma lo tuom lo ni o alo tia
Iteu halai trong hian ikal vat tengu an han tia grandmo chuan bui ani tunge nia an tia Jerry chuan a kha thiam lo khop mai ma se Wendy chuan tu vok ma ni lo min hai pon mai thei Iteu restaurant mai kal zok tengu la ka tram to te mai nia tin ole ikalangu tin an nu faza ho chuan chulai mun tong chuan an chuak don ta Jerry chu hello ang mak chuan uncle santa Jerry chuan thil mu chu a kha thiam lo khop mai an hoi le ta va zui nga la tum ma se assistant chuan ni lo kapu thil khriat lo nei ni miss Wendy nen khan in thandi to lom kum ko kalta khan in than to lom ati entina entinge kan in than thei min hmanga em than khani ga chuan entinge min than thei kan in than thei dawang antia atong boi deuh noi maya na se assistant chuan ni lo kapu I khriat nei hlova eng mai khre to lo ri kha in thandi to lom tuna chuan kha pasal dang nei to leng hala chu wang chuan vati boi to su a thalo ania ifati boi phei chuan a hotel tel don chenia antia min huwa mo entinge min huwa thei zok tin koi do ani thei do tin a thing thei nok maya koi thei do ni entinge min huwa thei zok kan in hmangai thin em kha tin alu chuan hei le ta chuai mai kapu ni do dam doi ko kan lak sakang cha tin dam doi chu lak sak ha la tuma ole pon lama chuan Wendy te chung ko chun ron chuaka am fa pa chuan anu khoi anga mi poi mo deuh mai kan hmu to chu ama an ti chuan mi poi mo deuh kan hmu to chu ipa thian pa nia sum don na lama tho pui to te nia ati chu ani mo zo huna chuan in lama kan ho thei to ngan ti chuan nia nu ho wat to ngu kalung leng to nia tin pon lama chun chuak ta ti chuan le ra khata tong chuan Mr. Jerry te le assistant chun lo langa assistant chuan kapu entinge niang ni chungut me chu ti hian kan zui a pasal nen a fa te nen tiang khan an howa iring thei mai to lovem nia in than di to lom ani se chuan pasal dang nei di to ni chuan chung ko hlim takin a huna mang tua chu wang chuan ipum thiam ngai tin a khil nom le ni Jerry chuan engma sei lova a beton mel khop mai kapu a soi tuang khan kumuk lai liam tua chu wang chuan heng hi thei ngin hunam hun ipanangai ni min ring ro chu ipomangai ni antia ma se Jerry chuan akal ro chuan kumuk chulo liam po ne mai thei kumuk dang po lo liam leng kum tam tak lo liam se ka thin dunga ka mangai na de kha kan sul ho zong lung kha chuan min liam san le to lawang ka fa pa ngai mai pon midang dei mai ka pa tina ko ta kanu pui chu midang dein nupui tan alo neya ma se ka thin lunga chuan ani kha kanu pui ani ranga ka fa pa po kha ka dam chhungin ka fa pa la ni ranga entika ma ka thengil le to ngai lawang tin ai ngai tua ma se zui ro atum taliam lo ti chuan he thon thu hi alo top ta ni ole thon thu dang kon ti chu to po kan kon zong le hal do na hian kan le chong ha le chak do na hun pui te lo zo le cho tran to boka hun pui nai kha chuan duangin thon thu kan le thei lo deuh thina min mi khriat thiam na te po kan ngen deuh lom thina ni kha duna chuanin pathian za kadam te oma engma pu ko hem emergency buai te om ni lo chuan kan kon ti chho le zel to tu nga yang o Sui lung